Pu Zela Zaua khuang thing thil tawn mak tak mai kan ngaithla thei dawn e. He thil tawn hi mak hle mai a, an zing chaw i kham a inthiar kha a inthiarna hmun hnah thil hmun vel kha ri suau mai a, luipui dungah lo awm daih mai ang chi te leh thil hrang hrang a tawn te thil mak tak mai kan ngaithla thei dawn e. Amah hi Kohhran upa a ni a, he thil tawn hi thlarau lam te pawh a nih hmel e, tun nei lo ngaithla ang. Pu Zo chibai le. Aw chibai le. Hei a tun hmain thlarau thianghlim hruaina ropui tak i lo chang tih hi ka hria a, inkhua mite aw ka atang te leh keimah video lo comment tu te atangin maw? Khang chanchin te kha a bul deuh ret atang khanin i tawn dan tan tir atang khanin min han hrilh chho dawn ami? E aw nia a bul a bul a a hma thil thleng atang pawh khan eng tin tin kan sawi zawm dawn nia. Um um. Um ni maw? Aw. Khang thuai a ka awm hma khanin kan kan daibul lawk sikul kawmchar ah hian ka va inthiar a. Chu chu hruai ka awm hma boruak a nia maw? Um um. Chu chu ka va inthiamna khan ah va tawngtai phei chu ka ni lo va, khang lai chuan dai kal in kha la awm vak lo va, inah khanin dai va inthiar mai mai te kha nia. Um. Ka va inthiar kha ah hnahthel hi a rawn ri sung sung mai a, hnahthel a pawh chu hmuh tur hnahthel phei chu awm nial nual ve tho ram hnuai leh na na chu. Um. A bazar rual tlang mai hian ri sung sung mai a, bazar tam tak mai che tlang mai hian. Aw. Thli kha a thawl lutuk bawk si lo a. Um. Tihian chutia ri ta sung sung chu ni maw ka tia mak kha ka tia ka rilru chuan a hlau pawh hlau pawh ka hre lo. Aw. Mahse tah han kan hlau vak si lo khan engemaw danglamna ka nei aniang chu mawle. Um. Ka mit deuh sulh hian ka inhria atang chuan engmah hre lo khan ka lo awm ta ni tur a ni. Aw ha. Chuan ka inhriat ka inhriat chhuah kan harh meuh khan chuan tlai tak kha lo nia. Um. Khutah kan ram tuipui kamah hian ka lo awm nawlh mai a. A haw mak ve. Inzia helaia awm ta ngawt mai emaw ka nih ka tia ka bo lo a chutia ka awm pawh chu. A ram kha ka bo lo ang aw. Aw aw. Chutia hnah thil ri sung sung ang a awm mak tia ka thlir reng lai khan tikhan ka awm thut mai a, hruaiin a boruakah Hruaitu nei, chawitu ka nei aniang chu mawle. Thil khat chuan khawmu chawi aniang che min tia. A enga pawh chu ni se dik lo tih thu kha awm chuang lo a. Chu chuanin nangmah in i haw leh mai tihna a ni. Aw, tuipui ka mah ka awm chu. Aa hei tuipui ka mah ka awm ruk mai mak hle mai a ka tia ka rilru kha harh fim pangngai khan ka ka mihring pangngai harh tak khan ka harh a ka fel em em mai a. Umm. Hei tlai lam a ni tawh sia, hawn mai zai rel tur a nih hi ka thim mai dawn ka tlah ka muan tlan chuan ka tia tuipui ka zawh chho a, a chhak lawk kha kan khaw chul neih lam kha ania chul a haw chho tur khan ka chho a, tah chuan Sailak khua khawbung a leng nupa hian lo awm ve a, an lo insil sawt sawt a, aa. Nangni pahnih chu chawlhnia te eng en tih a ka tia a mithi kan rawn ral a rawm le khawbungah an tia tikhan ka en bia nang ang ei tih pawh min ti ve lem lo a min zawh loh takah chuan ka sawi bik lem lo nang pawh chu va tlai ve ang che nia hei ka tlai tlat mai ka tia Aw awm dan kha ka hrilh duh ta chuang lo a Chumi aw i inthiar lai chu Chhunah tihna ni maw? A ni, ni nang. Chaw ei kham, zing chaw ei kham hlim. E, e, e. Vel daih ni. Aw, aw. Kal vang vang ila, khami tuipui zawl kha ka thleng tawk vel anga tih ang hun vel a ni. Ka thlen thlak kha maw? Aw. Kawng pangngai a kal ni lovin kawr ruam zawh te kha a ngai dawn a, kawng a kal tur pawh mel mel hnih leh mel thum vel a ni maithei. E khai. Khua atang khan kawng khami sai kah chhuah kan tih chumi zawl a awm kha ka nia. Kan hawn zai kan fel kan haw chho khan sai lak mi pahnih kha ka hmu kai in be liam luam a. A tlai tawh riau mai a, kan haw chho tlang ang e nangni pawh in tlai ang muang tang chu te kha kan inti a. Ka haw chho kha ka haw vang vang kha inkhawm hman tawkin ka haw chho a, ka chhungten eng nge tih a i va tlai ve an ti a, ka tlai ve mai mai ka ka sawi duh awm lo a. Chumi aw i kal dan chu i hriat danin engtin nge i kal a i hriat? Kha kha ka hre miah lo a, kha i ka hre lo kha alawm mak ka ti khawmaw chawiin a niang a min tia thenkhat chuan chawitu engmaw nei ka ni ngei tur a nia. Ka kal dan engmah in hre lo khan thepho thepho fai khan ka lo awm nawlh mai a. Ka rilru a harh leh ta viau sia. A ri sung sung hriat khan i kal nghal mai tihna a ni maw? Nia, aw a ri sung sung ah khan ah keimah ah khan mit deuh sulhna hlauhna ka nei te pawh a ni maithei. Mit deuh sulhna neiin ka inhria tah khan ka awm ta thut mai a ni engmah hre lo khan. Aw aw aw. Chuan chu chu tikhan a kal liam a, a khami A kar leh velah khan niang ka zan mu hmangah khanin mi pakhat thuamhnaw var sin hi a rawn kal a. Tun atanga kar hnihna velah khianin an rawn hruai dawn che van tih ko ten a ti a. Awhaw le. Chuan mi chhuahsan leh daih a eng tizia chu ni maw. Chutia rawn kal a Van tih kawl chuan rawn hruai dawn chu a rawn ti ngawt chu ni maw ka tia engmah hre lo chuan ka mu leh mai a, thil dang kha ka hre zui bawk si lo a. Chuan thenawma ka u te te mai ang kan kan chhungkhat u Thanglian te ho te ka hrilh a, ah nizan ka mang chu ka u a mak ngawt nia pa tak tak hian emaw ka u ka u hmeichhia pasal te an nia. Chu chu a va mak tak ve a ni. Chutia kar leh ah an rawn hruai ang che an rawn hruai ang che tih ngawt tak engmah biak zuina pawh awm lo chutia a mak ve tak tak a ni. Tichuan amah chu pawh ka hmu a thawmhnaw var hrim thawmhnaw var hah hian nia ka tia. Chuan ni kalsan leh ta mai sia. Chuan tikhan boruak kha kar hnih vel khan chiah a. Chuan kar hnihna vel atang khan thawmhnaw var sin chu rawn kal khan min rawn kai tho ta. Nulai. Tho rawh le, tho rawh le ka hruai ang che kha ti rawn ti ta. E kan hnunga van tih ko min rawn hruai dawn che a rawn tih khan ni ngei mai a ka ti ka rilru pawh kha a buai lo a maw. A tin viau mai mahse a engmaw Thil mak tak chu ni ve ang. Hnialna pawh kha ka nei chuang lo. Ka thawmhnaw kha ka lo ha sa deuh a, ka mutpui mai mai kha. Tichuanin ka zui ta mai thawmhnaw var invel a nia. Kha kha khaw chhungah kan kal em em pawn ka hre lo. A mi hruaina kawng kha Ramhnuai kawng ruh fai fel tak chetsual hlauhawm miah lo ram awi pang rem tak ah hian min hruai hian ka hria. Tichuan mi be miah lo ka be bawk lo kei khan tikhan mi a hruai ta vang vang kha khua lo var ta khua var ve leh khanin aw tikhan lo awm rawh i awmna ngai khan lo awm reng rawh a tia. Mi kalsan ta daih mai a. Tikhan mi kalsan khan kal ngaihna ka hre chuang lo a. Ka awmna hmunah khan tikhan awm reng rawh a ti kha. Ka awm ta mai mai a. Hetia ram kan kal a, ka ha em mai kan chawl teng kan tia hahdam deuh a kan chawl ang mai mai khan ka awm ta mai mai a tikhan. Chuan khua rawn thim velah khan min hruaitu bawk kha rawn kal leh a. A mak ang reng na chu aw an kha nei vak lo khawp mai. Lo kal rawh ni zui rawh le te ka zui leh mai a. Chu zan khatna a zan tihna tur a nih chu. Chuan ni rawn pawi la ka zui leh ta zel a tikhan chuan zanah khan zan khaw khan ka inzui leh a. Aw lo var dawn khua eng ta tih ah khan aw tah hian lo thu la lo hawh chawl leh rawh a tia mi kal hran leh a tikhan thawmhnaw var inthuam tho ania maw? Aw ngawt ni nge? Van van tih koh in a hruai a hruai dawn che tih kha van tih koh lamah khan ka ngai ve tawp a. Aw aw. Misual chu ni lo aniang khatia engmah harsatna leh ti lo awm ta lo chu keimah khan Hahdam teh khan mi hruai ve leh mai a. Tikhan khua var khan tikhan lo hahchawl la, a chen i kal bo hran leh i awm loh hran leh ta daih a, a kal bo pawn lo ka hmu lo zui mai zel a. Amah kha a ral liang. Amah kha a awm zel aw. Nia, amah kha a awm zel a, engtin nge a awm ka hre lo. Hahdam hahdam deuh Rilru buai miah lo hlauh pawh nei chuang si lo khan tikhan ka awm ve tlat zel mai a. Chulai chuan maw? Aw. I i ngaihtuahna te i hriatna te kha a pangngai vek em? Aw, pangngai vek e. A pangngai thlap a. Mahse, hei tihian hruaiin ka awm a, ka chhungten buai awm mang aw tih na lam rilru kha chu ka nei miah lo maw? Aw, aw. A, tia Kan khawsak dan pangngai a inhruai chhuak ta ang mai khan ka awm a, in lama buai dan tur lam chu ka nei miah lo, mahse a khua khan zan hnih kha min lo zawng a, ni hnih leh zan hnih chu min lo zawng a nih chu khua khan. Chung te chu ka rilru na ngaihtuah thleng lo reng reng a, rilru buai rilru buai miah lo e ti lo chuan Tikhan ngaihthah em em, hlim hlim hmel vek khan ka awm ve mai mai a. A, chulai chu chuan mak ang reng khawp mai a. Chuan chulai khan i ri ta ṭam em? Ṭam miah lo. Ka ro. Ka ri tha, tui hal leh ri ṭam kha ka hre chuang lo reng engmah ei pawh ka nei chuang lo. Tikhan khua rawn thim a rawn kal leh a, chuan thui lutuk lo kha ka inhruai a, nge tikhan lo ding la i hnena thusawitu tur vantirhkoh ka han ko vang a tia vantirhkoh dang kha aniang chu amah khan ka hnena thusawi ta lo khan vantirhkoh ka han ko vang e tia a han kal a. Chuan vantirhkoh kha a rawn hruai a, ani chuan ka hnenah khan thu a sawi ta. Tin, chulai tak chu nia engmah hriatna ka nei, hriatna nei tha lo mi ka nia. A thusawi zawng zawng kha ka hre seng lo a, a thusawi tlangpuia chu a hma thu han sawi leh lawk ila. Hetiang boruak ka nih hma hian maw Serchhip ah pem tumin dap te kha ka zuk chhuah lawk vek a. Chhungkaw tlem te ka nu ho awm kan nih lai khan kan khua thingtlang ah chuan a khawvel thil tak mah ni sela hmasawnna awm thei lo ringawt tiang khawpil khawm tuk a tawmreng te chu Serchhip ah hian pem ang ka tia a hma khan dap te ka zuk chhuah lawk vek a ka nu kha ka nu ho awm kan nia ka pa thi daih tawh a chuan ka farnu ka u awm ve tho a chung te nen chuan a fa pakhat naupang nen kan awm a chung te chu pem an duh loh pawn keimah ka zuk awm ang a Ani chu ti hian a ka u te mipa an awm tho a, an awm awm in awm sela Serchhip a pem hi a tha. Khawvel thang zel nupui te pawh kan la nei anga fate enkawl nan leh tawm nan ah pawh Serchhip chu Mizoram lai li lai tak khawpui lian pui ni lo na a khawlai ram Mizoram lai li lai tak a nia. Tin, ka pa unau te an awm a, ka nu unau te an awm bawk a, chhungkhat mahni inang a awmna kha a awm sa bawk sia. Mikhual hauh lovin tah hian ka awm thei dawn a, pem tur a ni te dap chhuah sa vek kha ka nia. Khatia ka nu pemsan tumna rilru ka nei kha ah engemaw ka hnena thusawitu khan khalam thu kha rawn sawi tlat mai ni. Awhaw. Ka hnena thu i hnenah thusawi tur a nei tia a han ko kha ania maw? Aw aw. Chuvang tir pawh hian a sawi ta hei I nu pensan i tum, kalsan i tum hi i nu hi kalsan reng reng suh. Kan nu leh kan pa te hi Pathian min an aiawh a leia min pek a nia. I nu hi chhuahsan hlek suh, kalsan hlek suh. Chuvangin i nu hi nangmah hmangaih, fate hmangaih em em tu. Kan dam loh kan harsat zawng zawng a min chawi hleitu an nia i nu hi kalsan nia suh a tia chu laiah chuan Pathian thu te kha a tha tak tak kha mi hrilh kual vel a chung te chuan nia han han sawi chhawn vel tur kha ka hre tawh mang lo a. Aw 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 pawi lo pawi lo Ka nu kalsan lo tur khan mi hrilh tawp ta. Pathian thu thenkhat te nei ta. Mahse sawi tam chuang lo Pathian thu pawh kha Lal Isua zuitute dinhmun i hlawhthlak zia leh that zia thu kha min deuh mai a. A langsar tak ka la hriat chhuah thei chu ka nu kha pemsan tum a, a awm awmin a awm sela ka nu chu ka u te an awm tho a, Serchhip ah hian ka pem dawn ka tih kha khami chungchang kha a rawn sawi tlat mai a. I nu hi pemsan reng reng suh kalsan suh a tia, a chhan chu ka nu kha midang ai chuan ka hmangaih in mipa ka nia ka nu khan min thlamuan pui ber a nih dawn hi tihna rilru ka pu ta maw? Aw aw dik chiah. Ka tel lo chuan ka kiang ah lo chuan a nuam dawn lo a hreawm dawn ka rem ve tawh a kum sawmriat ni dawn lai ni ve tawh a ka tel lo chuan ka nu hi a hreawm dawn a niang ka u ten awm tho lawm serchhip ah pem na te ka inbuatsaih vak na hi a dik lo tawp a ni hi ka tia tichuan pem te chu kan chumi avang chuan ka hruih ta a ni. Tin ka nu kha i te te lam khan ama duhthu pawh ni lo khan a tin tin khan lo sawm a baptisma te khan lo chantir a kan khaw tuai luiah khan i ke ke te khan lo awm ve kawi ama thu khan Chu chu kan buai viau mai i ke ke khan i nu hi kalsan chu i nu hnenah awm zel rawh i nu awmna hmun apiangah hian i awm tur a ni tia min han hrilh te kha i ke ke ho chuan i ke ke awm ve tur khan min ngai tak a mahse kei kei rilru khan chuan a A taksa, a taksa chungchang sawina a ni, kohhran sawina a ni lo. A taksa hi ka nu hi hmangaih taka enkawl a, dawmhlum turin, a thih thlenga awmpui turin min chah a ni tih lam khan ka ngai ve sia keiin. Aw aw. EKK khan an lama pakai tur khan min beisei ve si. Thalai vel khan an pian luai luai a khawtlang ah te khan a buai thlak khawp mai a. Ka tan sawi ngaihna ka awm lo mahse a ka rilru ka rilru ah kohhran lam a lang vak lo. Ka nu hi Pathianin vantirhkoh hmangin kalsan loh turin a hria chu chu mi rawn hrilh mai ah ka ngai. A thlarau lam thil teh vak pawn ka ring lo ka tia ka chhuahsan ta lem lo a. Kan kohhran pawh chu ka awmna ngai ah press ah hian ka awm tho a mahse nungah hrim hrim hi infak pawh ni lovin mi ngawi chawi mi huat thusawi lo chi hi ka nia. Naupang naupang te te tanga nu leh pa thu awih tak Sunday school leh kohhrana inhmang tak hi ka ni ve hran pa hrim hrim a. Upa te chu ka la nei teuh lo na maw? Chutiang chutiang mi mai chu ka nia. EKK na khatia anmahni pawl awm tura i nu awmna piang i awm tur a ni. I nu hi kalsan loh tur a tih kha i ke ke awm ve tur a ngaihna khan nei lian ropui sia. Kei khan kha lamah khan ka rilru a kal vak mang si la, ka nu hi a taksa a rilru tihawm zawnga pen chhuahsan kha Pathian remruat loh dan a niang tih kha ka rilru khan a awm mai bawk sia. Khawtlang pawh ka ti buai phian. Min zawng buai em em tu khan mi ve hlawm bawk sia. An ngaihdanah chuanin han hmeh bel te pawh kha rem ve lo mai thung nih chu. An ngaihdan kha a awm ang ve tho mai. PKK a khan a lo awm ve zut bawk sia kan thu lo. A nih leh khalaiah khanin zan engzat nge khatianga hruai a i awm? Zan thum a nih a zan thumna chuan maw? Chuan kha tuna kan sawi tak thu min hrilhtuin Bible chang a sawi te pawh chu ka hre lo ve kan tina thu tam teh chiam kha sawi chuang lo ka hriat lo pawh kha Pathian thu tha tak nu leh pa hmangaih tur leh Lal Isua zuitu te nun kha a sawi a ni mai a. Khalai tawngkam che kha A Bible tawngkam lutuk tak ni si lo mahse Pathian thu tha tak ni si kha nia tha tak kha ka sawi chhawng thiam lutuk lo a. Mahse nu leh pa ten nu leh pa te hi lei kan Pathian ama aiawh tura dah a nih thu leh kan nu leh kan pa te kan hmangaih tur zia hmangaih a tur zia a nia hrih A ni deuh ber mai a khalai kha. Khalai a hei tunah pawh kan ni hi min Pathian thu tha tak sawi se na sawi chhawn ang an sawi ang takin kan sawi chhawn thiam loh hi. Dik chiah. Deuh khanin ka sawi chhawng thiam lo khalai te kha. A Bible thu tak laia kha a ziak mahnia ka sawi ang khan kan khawpa pakhatin chumi ziak chu ania a tia lo ziak diam ang te khan kan hria ila. Bai hat theih pawh nia tuna i hnena a sawi hi ka lo chhinchhiah a, Bible ah ka en a, Bible thu tak ka nia chumi ziak chu ania tih vel te kha a lo dah diam kha ka kan hre chhuak si lo a, helai khan hi han thil han ti tak tak turin ka theihnghilh tawh hian a ziaktu ziak kan pu bawk si lo a, a hlim tawh a sawi thei mai a, thil a rei lutuk tawh kan tih. Liam lian te pawh kha. Khalai khalai deuh mai kha nia. A mak a tirah a khatiang min rawn sawitu khan e Pathian a rawn bawl tuna ko te thu hrilh a ngai tan tih lam te pawh kha mi hrilh chuang lo va. Ka nu hmangaih em em a duat taka rilru hriam leh na ti lova khawhar lova ka enkawl leh ka bawi hrawn tura Pathianin a ruat tlat lai kha engemaw hetiang lo thlenna chhan hi a ni dawn hi te ka ti ta mai mai maw. Aw aw, chuanin khami ramhnuaiah khan zan thum tiraw awm tak i awm tak kha an hruai che ka zan thum tiraw? Aw aw, zan hnih a nia, a zan pum hu maw kha chu maw? Min hruai zan leh a tuk leh a tuk leh min hawn tir leh zan kha zan thum a nih chu. Chuan a zan thumnaah chuanin khatia ka thusawi zo kha aw tikhan chuan i haw leh thei te min hruaitu khan min hruai zel a zan khat thilah khan khami min hruai hawn zan khan chuan a mak khawp leh sia. A kara chhun a chawl a, a va a va bo a, zana min rawn hruai leh ang khan a kal tawh lo a maw? Min rawn hruai zan aw min hruai hawn zan khan chuan zan khatna khan in ka thleng leh daih ang lo i hria. Ang lai te pawh kha mak ve ang reng tak a nia. Tin ka ri khatia zan hnih leh a zan thumna thleng kha Engmah ei kam rawn pawh awm lo, tui in pawh awm lo, ka tui hal bawk lo a, ka chau chuang miah bawk lo a, ka rilṭam tui hal kha ka hre ta lo hrim hrim a. Tichuan in ka thleng kha min lo zawngtu te khan lo awm nuai nuai a, e hei Pu Zoa rawn haw an tia min lo lawm a, min lo chibai a, chhungkhat phei chuan min lo ṭah a, heti vel khan min lo sawm mual a. An lo ri nuai nuai mai a, tikhan lawmthu te kha kan rawn sawi a Pathian hnenah khan bawng te kan sawlh a, Pathian kan chawi mawi ve maw? Khatia zawn nuai zawn nuai nuai ngai awm ta dam taka haw leh ta kha chu lawmthu kan sawi a. An lawm thu sawi te pawh chu kan hlim khawp mai. Khawtlang tak a nuam khawp mai. A kharin min hruaitu ten an inkarah khan chuan thu sawi engmah tam han sawi tur chu awm chuang miah lo. An hruai mawp mawp mai che a ni maw? Aw, min hruai dan kha a mak ve ang reng a tih thil deuh mai kha ania. Aw, aw, a ni leh maw? Aw. Khatia an hruai che a zana inkal te, chhuna i lo chawlh thinna te kha a ram kha i hmuh tawh hnu niin i hria em? Aaa, ram awi, awi tlan, awi tlan ram fang rem tak si, kawng pawh a chho zawng deuh hlek a kal ang hian ka kal a maw? Thing leh mau pawh kan chenna ram leh kan khaw ram ni awm tak hian thing leh mau inpawlh hmun thel nuam tak fai hun lutuk chu ni lem lo. Kawng kawng tum kal nuam tak a kawng tum pawh chu a rah ka tak chu fai tha tak mahse a kiang kam fai lutuk lem lo ang hian ka hmu mai mai a. In khaw ram ngei chu niang tiraw? A niang a hlat zan zan khat thil thu ah khatia ka thlen mai theih dan ah khanin kan khaw ram a nih ka ring. A zan dar kua vel a nia ngai in kha ka thlen ang a. A thu thu a sawi zo tikhan chuan i haw thei a tia min hruaitu khan min hruai hawng leh a chuan Min hruai in ka thlen dawn khan chuan a bo leh mai a mah pawh kha. Tin amah kha thawmhnaw var i bel kha nia amah kha a zui a nih avang khan kawng pawh kha thim chuang lo a eng a eng ang hian a awm ang aw. Chhuna chhuna kawng fiah pangngai anga kan kal ang hi a ni mai. Thim zinga kal angin kan awm chuang lo zan a ni na in a mi kawi chung chuan. In thleng a hruai haw leh che tihna a ni maw? A ti na. In thleng a hruai haw leh che tihna a ni maw? Aw, a khawmi hmain a bo a maw ni chu. Khua kha keimah in ka lut ta. Aw, aw. A mak hle mai nangmah hruaitu te chu. Tin, i nu tana malsawm a ni turin a la duh lutuk che tihna a nia maw? Nia, a him chhawngah chuan Aizawl ah te khan engemaw ka taksa chak vak lo leh bawrhsawm deuh vang khan a hma atang khan ka awm deuh bawk sia zuk in entir teng ka tia ka thisen te kha kan test tir teng ka tia ka kal a chung kalkawngah te pawh chuan kohhran ho khan inkhawmpuina min nei a thu thu tawi te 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 chu kan sawi khawlai lungah te khan Nangmah pawh chu chutianga Ni tam ni thum chuang engmah ei lo ei awm avang kha i taksa kha chau ngei ngei dawn a maw? Chau miah lo pawh khan in ngai mah la, i taksa kha chu chau lo thei lo reng reng. Ka haw pawh chu i riat ram lo maw an tia, artui leh eng eng emaw te khan sangha te an siam a, ka riat ram miah lo ka awm dan pangngai ang tlat khan ni pawh awm. Rilram ka hre miah lo ka che mak an ti em em. Umm, chawi ei thei tho ve em? Ei thei tho ve ei chu. A tlem te ka ei ka rilram lem lo maw? Aw aw. Ei tam ta chian che a, ka rilram miah lo. Puar pangngai ang ka ka chhuah lai hun ang tho khan ka puar rilram ka hre miah lo ka tia. Umm. Khang te kha mak an ti ve em em a thian te chuan. Mak em alawm. Chutiang ni thum leh zan thum chuang han bo a ril ta miah loh kha chu maw? Yeah. A nih. Min awmpuitu tha tak chu awm ve chu a ni. Nangmah hruaitu che kha a rim vel te i hre thei em? A rim a? Umm. Eh, hre lo. Mihring pangngai thawmhnaw var inbel kha a ni tawp mai a. Van tirhkoh in a rawn hruai ang che tia van tirhkoh ni tur a ngaihna kha ka nei ve tawp mai a. Umm a hmel i hmu thei em? A hmel tak chu a eng a maw? Umm. Thawmhnaw var inthuam a nih avang khan a eng a. Chutia a hmai a hmai lam hi thawn vak lo tlat mai a. A hmai inhmachhawn a in in en ang hian kan in en mang miah lo. Umm umm a nih tak chu e. Hetiang hi chu an hmai te pawh i hmuh hi har ve maw? Nia. A eng. A lai te kha. A thawmhnaw var avang khan eng eng kal nuam tak khan kan kal ve mai a. Chutia hran pa eng chhi vu vu ang pawn a awm chuang lo a. Kawng nuam tak kal nuam tawk eng hian kan kal mai maw? A hrilh a hrilh sen var te leh amah atanga enna kha awm aniang chu. Aw aw a niang. Thimah thimah kan kal miah lo. Aw e ani chu a ropui hle mai. Chuanin chuta tang chuanin Kohhranah in hmang lut chho ve nghal ta tihna a ni maw? A Kohhranah chuan nachin a ka sawi ang khanin KTP a naupang pek te Sunday School atanga ka pa hi Pathian thu hril La khawlai a vak reng mai hi ania. Chung avang te pawh chuan khawvel thil a inhman vak hi kan tan a rem lo a ka tia ka tha ve hrim hrim a ka mihring thatna hian maw. Umm umm tunah hianin Kohhran upa chu lo i nih. Tual upa ka ni tunah. E e ropui hle mai. Tual upa an nih chu. Chuanin Pathian malsawmna pawh i dawng chho zel a lawmawm hle mai. He kha i thil tawn te kha a ropui hle mai a, i nu leh i chhungte hmangaih tak i enkawl theihna chhan te pawh kha kha mi vang te pawh khan che chuti ni lo se chuanin Serchhip ah khan i pem chan daih te kha kha Vantirhkoh te khan i nu enkawl tura an rawn hrilh na che kha A ropui hle mai a, i chanchin ngaihnawm tak tak te min hrilh avangin kan lawm lutuk aw. Aw.